Nu leh pa tam tak ten an fate lehkha an zirtirna chhan chu an zir chhuah hunah sawrkar hna thawk se an duh vang a ni deuh fur a. Mihring kan pung chho zel a, sawrkar hna in a daih loh chin a awm chho a, lehkha thiam an tam tulh tulh bawk si a. Hei hian thalai lehkha thiam hna nei lo eng emaw zat a hring chhuak a. He harsatna sukiang tur hian sawrkar laipui chuan PMEGP hnuaiah bank loan hmangin eizawnna bul tan duhtute tan kawng a hawng a. He loan hi New Vengpui Lawngtlaia cheng tlangval Silal Hmachhuana chuan tangkai taka hmangin chhang urna a pa Pu Si Challianzama leh a nu Pi K Thansiami te hming bul hawrawp ve ve la khawpin CK Bakery dinin An chhang urnaah hian an chhungkua insawr bingin chhang ur thiam ruaiin an bur deuh chawt a ni ber a. Amah tlangval Sri Lalhmachhuana hian chhang ur nana hmanraw pawimawh lakkhawm te, hralh chhuah lam te buaipuiin tuk tinin Lawngtlaia dawr hrang hrangah a chhang ur sa a sem kual thin a. Hetianga theihtawp an chhuahna avang hian midang tan inhlawhna tur te siam sakin, Thenawm khawveng leh khawsak harsa zawk te pawn CK Bakery hi tluk luh nan an hmang chho mek a ni. Tlangval Silal Hmachhuana chuan eng hna pawh thawk ila tih tak takna nen Pathian ṭih chunga dik taka taima taka thawk te tan eizawnna hi thil harsa lutuk nia a hriat loh thu a sawi a. CK Bakery pawh hmanraw tlem te hmanga an din tih changtlun ngai hmabak tam tak nei la ni chungin hmalam a pan ve hret hret tih sawiin tlangval Silal Hmachhuana chuan a hna chu nuam ti takin a thawk thin a, chhang urtu nih leh tuktin dawr hrang hranga chhang a sem kual thin chu nuam a tih thu a sawi. Hei sorkarin PMEGP loan te min han pe a, a tam tham lo a, nuai li nga lek kha a ni a, ropui taka bul tan theih kha a ni lo a, planetary mixer leh spiral mixer leh hei oven hei hi electric oven double deck a nia four tray a nia, vawi khat ur te hi a tam lo em em a. Tihian eizawn nan bul kan han tan a, chhungkua kan buaipui mai bakah hian thenawm khawveng a thei thei te hi chhang pekah te thil dangah te inhlawhfa ten kan chhawr a, hna te pawh kha kan generate ve na chin te kha a awm a, chu chu a hlawk ve hle in kan hria keimahni mai ni lo midang tan pawh khan eizawnna kha kan siam tel ve in kan inhria a, chulai chu kan lawmna pawh a ni a. Tihian a thei ang angin a dawr tak hi chu siam lo mai la, dawr hrang hrangah kan pe chhuak a. Kan chhang ret hrim hrim hi district dang Aizawl te ai hian a tlawm zawk an ti a. Aizawlah te khawpui lian zawkah te hian a ret te hi an lo ti sang zawk a. Hei a raw material te hi A chang chuan Aizawlah te, Gauti-ah te leh Lunglei lamah te pawh kan han inchah lawp lawp a. A man kha tlawm in va chah mai la, a phurh man kha lo to leh a kan awmna te hi a hlat tham avangin chutah chuan problem kan nei a. Hei tukin zingah pawh khan Aizawlah bag khat maida kei 45 hi 10,000 zariatin kan la a. A tlawm reng a Lawngtlaiah hian kg 90 hi 2000 za te an ti leh tawh a. A tlawm reng lai khan bag khatah 200 kan chawi tho avang khan Lawngtlai lei nen khan a inna na chin kha a awm a. Chutiang chuan a raw material lak khawm angah te hian harsatna a ni mai ang chu. Rinaiin a to a, a phurh man te a lo to leh zel a, kan awmna te hi a kil a, thil phurh man te a to chungah te chuan harsatna kha kan tawk a. Tin, hei electric deck oven a ni a, generator te hi kan la nei lo a, sum leh paiah sawrkar bawk lo chu pun tur kha kan nei lo a, tin bank lamah te hian loan te hi kan han beisei a, chungte chu kan la hmu hlei thei lo a. Generator, backup generator awm lo chuan kan in ur thei lo a ni ringawt a, Lawngtlai hi rin aiin power supply hi a khaih lak chang hi a tam a, power supply a khaih lak chuan chhang hi kan ur thei lo a, chu chu kan problem a ni ta a. Hei in upgrade kan mamawh khawp mai a, engtin nge bank te hi kan han dawr phawt ang a, sorkar te pawh a tul ang angin kan han pur leng a, chutiang chuan. hmalak chhoh hi kan tum leh mek a ni.